Google Photos phone hi na om sa thina a thena chuan ron om lo wa chuan phone a chom lo ho chu Play Store tangpo khana download theya ti chuan tuna ka phone a hi chuan a om sa wangin kan download lo nga ti hian Google ti a huan kan lu danga photos ti a hian kan lu danga ti kan hemi thlalak hi ron om teuh meya tuna arrow ina ka chhun ti rahi heti bula v bula ko ti sign om ku chuan I'm back up khain on lo ti na ni a ta khen kan click nga chuan headline turn on backup ti a hin kan click le nga ti chuan heta hnuya kan click le nga a chunglam hian en le taina original quality a hian anga sabera chuan 15GB kha storage thil save na tur kha kan nei ti na ni a abak hemi kan man zo hi chuan thlanpa in poisa a lei ve le angai thina chu alak kha heti pui save hi ngai kher chung lo high quality hi to khop meya alak po fia sel faida win backup fe thia express dia hi chuan backup chung kha rei lawa maro chu kan thalak le video kan backup kha a quality kha a in pai vak ve thung ta hela hian du thlan tur alo om ta size kan video du kha unlimited ti hi click phot tur ani high quality kan nga di kan click zo confirm kan click ta Gmail a in backup me kani kan thalak phone camera vela kan thalak ka ki in backup me ka om dan chu ti khian han en taila helai achumi ki a bial pol v di ki hi a pol vu chuan in backup me ki na ni a dikana in backup me ka hi thalak backup lo kan nga chuan thalak then pe chun sang ni chuang te kan nei thina thalak a hi a rei ve a chuan pek po hek ve a ka tiang du tang ka chuan hetlai ni china kan thlan original ti ve thlan tu pathum lo omang nga khan khata khan a noi ber kha thlan mai tur ani chu chuan upload kha ti chak nga backup kha ti chak don ni maro chu tlem na quality a cheve da ulep theya chuan in backup mega hian kan nga wa do chuan thil dang po khoi san de thia hi chu hian da reng te ya ko chap po jan ko puna da the ni hetia backup na chang kan riat thin hi chuan thalak tam deuh ti ngai lo khan ti khan kan thalak thar nei thar ho kha ti khana mai na lo in backup anga ti chuan gallery mi kan delete na ti chuan phone space kha a hek don lo ti na ni a zo chung hi la hian ti hian lo om don to a in ti kanga ti chuan phone a kan delete thei do don ni camera le screenshot vel te in WhatsApp hi ama hian in backup chi lo ning ke ria ka phone a hi chuan khimi ka camera a thla ka lak le ka screenshot vel hi chu in backup ngal char thin ani automatic in chuan kan delete anga ti khan eda photos Google Photos a han kan en le do ani alo om lo ti hian alo la oma heng hi ti khan a om vek ani gallery kan delete to vek nu khani a ti chuan heng hi du chuan gallery han kan save le thei ni khi save to device tiang chi te tiang chi khan kan save le vek thei ni ti hi tha em a man na chang kan ri lo wang hian phone memory full trap anga ang tu khop ang hian
ka soi ba nok mai chuan hetian kan scroll thawak ko ka thlalak ka backup tam to wang ke chu khatinga scroll thawak wak lo khan all sam taka zon dan thlalak zon dan ka oma tuna kan en ho lenga an zon olna chuan ke lai search thiak ti lai hinga click taila we kha click ani maya kan click to panga thil type pongai lo o helai circle chung hangan click nga arrow khan ti hian mihring lu chi sang sang tharon lang ta ni heng hi kan click kan du thlala ka hi ti chuan an lan na ho zong kha aron lang ngai don ani ti hian rin omi ka click nga rin omi lan na zong kha aba ama ka backup sa khan an noi hen tin aron lang don ni a fing khop mai Google Photos hi tam mai ti khan andang po kha ti zel thei ni ram nga ka lan na ram nga ka thalak zona ka click ta ti khan ram nga ka lan na ho zong haron lang ve thung ta ka ting khan ni mai har salo hi hetia en hi chuan internet download an lani lo wakin tlemina fi lo ve trina download save to kan phone kan save le kana fi thawni tuna ote thalak kan lo enanga ote lan na ho zong haron lang doni chelo khop ma tiang til har sa pakat na lawa hetia kan ti za chathi chuan o avoid khatna hi chun la backup nga lo dan chun thalak hi backup ru chung rei ka ti ka chumi chu azo to nu chuan engma har satna lo thalak pani ni khata an lo pon som backup chung pe chu rei lo tu ma se thangka chun zariat te sang chuang te backup lawa khan backup chung ha rei ve a ma se chu nga chu pe chuan kan tana thani he ni ki zela pro kan en thei turani a phone dang atang pon heng kan thalak hi kan en vek the ni phone abo mo chi a poni se email le password kan thre chuan kan en let vek the ni phone dang atang pon phone thar kan nei ni po in heng hi download ker ngai lo kan email a kan in save vek awang khan phone thara po email kan chut lu khan heng hi aron lang le vek don ni ti zum khan ni subscribe lo tang khana subscribe the ni tin min lo like sak ula min lo share sak bok ula min la subscribe lo chuan min lo subscribe sak ula thil dang po ron ti zel ka tu manga notification bell po kha in lo on do nia subscribes karon nge ne amen